Tlerol chelo tak Isabeli te chung kwa hian friends team lamrama ni pui cholan mangmeka Isabeli hian thian siam po thiam hle ni ni khat chu tuipui kama sexy takina in phawa midang anom le omlo en kwali na in phel ruak zui au nau pa Victoria na lo en thlenga au chu azuk ko hoa ina abial pai na ron zon thuron shil chuan Isabeli chu o manom lo hlea inan thlen hnu chuan choi khama anu Silvi chuan abial pa chungchang alo zota azak deuh nge ni a shil thadu thak lova anu in idu chuan choi turin som ta che kan lo mel thiat veng chuwa han ti chuan Isabeli na lo rem ti lova in chunga lu sanani Victor hi ama in tuipui kama chhuwa ven phal lova a chungte en thlakwalin ni chu mangliam ve mei thinani ni khat chu Isabelin tuipui kama anaw chu hruain abial pa Felix apo alom vea Isabeli hna chuan zana len chho puya asoma kalokal donia o tinanin thla Felix hi cholmang ve thonia German mi ni in helai hmuna hian anin char chopani zana Isabeli chunal takina in cheya Victoran a chhoruk theina an lo puin Felix anen chuan anin hmuwa in kai dunin abial pa chuan ice cream le saka tuipui kama an kal lea in hnai takin an thua Felix an atilui reng bok nen du tho taka in fopin an che sual zuya Isabeli chuan athiang hlimna a hlauta ni ina ho chuan Victoria chu a khuma alo muwa eng thil nge thleng alo ti fata Isabelin atlai to vamuhil to ro ti ringotin a chang atuka Isabeli te chum kwa chu tuipui kama in tihim turin an kala Felix apo alom ve renga Isabeli bula an thut chuan alo kalsan maka Felix chu adu tak lo ni na lang zana Isabeli kumsom pasari tlin champha an loma an chung kwa chuan an hlim tlang hle ni pui chol azo hnu chuan an thom hnote pekin hoza yan rela Isabelin konga motor atangin Felix a awam huwa ngai sak om puna lang lawani thakhat liam hnu chuan Isabeli chu hotel changkang tak meya chuan a ron lang lola room pakhata hian lutin putar house em George chuan alo ngak renga Isabeli hna chuan email thle mei kumingzat nge ini a han ti chuan do trilin kumsom ni atia Isabelin a hna tanin an mudun zui tani an zo hnu chuan Isabeli chu a in hasok soka poisa chu lain Georgian idu chuan zana iriak thayania kapek belang che alo tia ma se Isabeli chuan chuna chia aman thu shilin akal santani lein hoi la chuangin Isabeli chu le khabu chiara ina thlen vele a poisa hlo chu waleta ada thangal chumi hnu chuan aruma in kal khumin mipa ti lom dan video uluk takina en lea atuka chuan class an lak lain Isabelin masay chadonga mi pamhu tur anei leni class ban vele ina hoin in thak na tura king ruwa achung tin hena achian nu an class mi a hmu don thu ashila achuak le ngalani Isabeli chure shuma a in thak le te a restaurant a mi pasum dong house deuh hian alo ngak reng to a chupa po chuan film khur takin na kumzat zo zot le in soyu pa in dot chu a soi le ni hotela room pakhata anin zuilut ta ni adu to ka aman point nuwa chuan chupa chuan poisa apek tur chu chan ve chia pe alung oi lo hle an dil bel nak chuan min tului su ani lo chuan isum don dan hi ichung te ka shil vekang ati zeka Isabeli chuan ui takin a hosan taringot mai ni rela chuan lain masai salo dong le poisa adu belbok nen midang motor park na bula awam mulea chupa chuan poisa thahem takalo pe a na zon hnu chuan a in thla tir ngal in a thlen hnu chuan a in bol sara akal lo awang chuan a pason aron lut deuh thuta ruak veka awma wangin awma nuam zan lova rang lutukin a chuak le ngalani
Sylvie bula afanu chu zilve deuh turin atia in chunga a khosak dan hi alo kham riau toni hemi hnu hian Sylvie chuan afanu chu a zilvea zana theater kalpuya asom hal Isabelin Victor a hruai jok turin atia ma se nangma nen kan kal dun turani ati deuh mak theater an vathlen chuan Isabeli dorshin tu pakhat George chu nula pakhat nen an local vea an break line an va en thladeu kar mai alet le tur chu anu le mi pakhat in chai ve lai awam huwa theater a khan let le in George ma sei saron thona hotela in mu adu thuaron soya Isabeli a phur hle poisa adu belzelo wangin ti she eng ma nei tolowa atu ka phur takin hotela chuna pakal le tani George ne na nom dun hnu chuan poisa ma aya tamdei alo pea Isabeli hian anatenom tak chu ngaya anei chana ain zona tur website te siamin olsam takin poisa tam tham tak alalu theibok nen anun po ahlim ve chan khop mai nikhat chu George ne nanin hulea theater nula kha tunge ani tin Isabeli na zota George chuan afanu ani ti le khamizan khan kun nei tak nuwa anin mule chau thua soi chumi hnu chuan an ti sual dun le ta chuta le George chu atho aron top deu thuta Isabelin uluk taka ahanin fiat chuan amar phu lom to reng lo chan tumin beveng yal ma se George chu lungphu cholin a boral tani Isabeli hlau thong lut tuk tlan chuak tur chu a in pal thua a thom no hasok sokin hotel chu a chhuasan ngalani ina hoin a hliam te chu anuin alo tuam saka bathroom kong khara in to palwanga pemani thua soi kar khat liam hnu chuan Sylvie na thona agent pani hianon lang hlola Isabelin hotela chhuasan lai kha CCTV alo lang renga George athi ni kha lo ni chia bok nen thil thlen dan shilin he hi ifanu tiro anhan ti chuan Sylvie chan ngai na shelo aruma check tin ngala laptop a Isabelin website siam khan muwa chuba ka apoisa da thatte pok kha an hai chuak ta veka Isabeli ron ho chuan anu chuan hawin a benga engkim ikhosak dan zong ka shevek to tin a haw shapa Isabeli chuan chan ngai na shelo chuan alo ngoi reng anu chuan afanu chu a khongai hno lea inga tinge tiang hian ikhosak dak mai ni tin a kwawong vonga Isabelin George thi atang khan tuma a mu to ngai lo thu lo soi ve bok zania nei lai chuan apasalin vacation an manna tur chu abuk felvek to thua soi vela Sylvie chu afanom dana chuan arillu kadam thei tak lova apasal bula chuan apa pula da mai adu thua soi chuak hial atu ka Isabeli chu agent te khan shroin stationa a statement an la ngala Isabeli chuan ain zor chhodana soi chuak nikhat an school bang chu mi pakhat hian an aron pana poisa tam tham tak pekin tiamin mutpuya asoma Isabeli hian atira chuan adu big mai lova ma se in ho nuin thil tam taka ngai tua poisa alo mamo ve reng bok nen chupa chu amut puitani atira chuan shomati ema ma se ain zor chunzom zel nu chuan ngaya anei ve ta mi pabiak na tur phone than lei boka agent chuan lati chunzom zel atum le tumlo azota kashabik lo ti ringotin a chang agent chuan a chimvat lo chuan atana hlawm tur thua soiluama George chungchang kha zota Isabelin atan mi thatak ani thu soin aman minon ko thina athu oin kakal mai thina ni tin lungphu chola athi dan te kha soi veka agent te chuan thu boyen jeklut lo hlo Isabelin ka poisa in la kha min ki le don ema ti chuan agent chuan inu kan lo pe don ya ti na kal tir ta ni zanrian ki lai in Isabelin an hne na poisa chu adila ma se pe ka lo tum reng lo Sylvie chuan ama mozok te tan donate atum thu soin psychiatrist doctor huturina ti boka Isabeli thinim chuan a tho san makani ni tamaral main Sylvie chuan afanu chu psychiatrist ava panpuil ngeya
doktorin a chanchin a han zawt vel chuan engma a soi du reng lova zana ani te ina Isabeli chu vakalin an fate alo om pui dona ani te chuan chuan nuin no pangte chu timuin a website siam kha en a han tuma ma se laptop a chuan password an lo da hemi hnu hian ani te nu pa chu anon hoa apasalin Isabeli thla a han tum chuan ani in alo phal thak lova tun ma a mi palaka a chet thin dan kha a hrekara ama chuan a thla ta zawk ani ina thleng chu apashon chu thuthleng a alo muwa abula avathu veya ati ti puiluama apashon chuan anuril lu ati na jete soin no pangte ni mala minti hlim ve thina sin atia Isabelin apa chu thil dang lo soi pui deya mi pa ne na nomdun thin dan te soin a I tur tak chuan a hanom vela anun alo ngai thareng chu ni in thinrim takin apasal chu ruma a kaulut ngala Silvi chuan Isabeli hi ilaka po karing zo to lo ani hi ati hialani atuka psychiatrist awam hulea chuta chuan a chanchin engkim chu hrita veka doctor chuan George thi nuwa a in zor to lo chan a zota Isabeli chuan mi fel tak ania min dot thiam em boka voyeng mo zat kanum duna kangain man em ani athi ni tang khan keima kain thiam theilova katorna em bok tin ai zonna tenom tak chu atop sanda na shil hemin hu hian a thianu ne nanin muwa a thianu chu a bial pa ne na in then hlim ni in Isabeli chuan a theng tokin alo hnem vea zana partia kalpuya asom ngalani partia chuan Isabeli chu tei kwalin midang nom chen lai chu a han en kwala ma se bathlara chuakin classmate lui Alex chu alo ama Isabeli chu hun nei to tak a start tot huwa soya ka fop thei chengem ti na dil deuh top Isabeli chu a hanin ngai to wanga ole tia changin anin fop zui zingkara Alex chuan a thla hoa ami zia chu Isabeli du zo tak alo nia thasik khwa lo her chuakin Alex chu Isabeli te na chuan atlang nel ta hlea aruma nuam sataka khosak puin achung te nen chuan anin po man le ma se Isabeli hian achung te ngai tira du lo thak lova tuk thuan nei kham chuan a hmangai tak tak lo thu tlang takin a shila thenna bia thu al han zui ni hemin hnu hian ai zonna a man thin sim kha mangin message alo tam hlea a message tu chu reply in George ne na anom dunna thin hotela khan kalin a mu tum chu Elisi George nu pui kha lo ni renga Isabeli chuan poeti thu le a in thiam lo thu a soiluama Elisi chuan I thiam lo ani reng lo tin George kha hun nei tak lungnam thalo nat na anei thu a soya chuti chuan Isabeli chu veng ve de hokin anu puina angai dang meiba ka huat na thu engma a soi lo le huat na thu engma an nei lo wang chuan